tun truma kan en ho le tur chu Norwegian horror thriller film kum sang ni somni pania anti chua Viking Wolf tinia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hluchak thin tu te chunga kan lo me kum sang khat somnga na ni in Vikings pasal tha Gerbrand chuan a thrui hruai tenen Friends marthlang lama kho pakhat Normandy an runa mitam tak an tha nuwa puithiam te omna an pan le pindan pakhat chu puithiam putarin lo vengin lut lo tura angen lom chung chuan an lut luya achunga chuan an du ber rangka chakle thil hlu eng ma mu tura omlo chingne no pakhat lo omin Gerbrand le a ho te chuan ramsa hlo om tak ani ti shelovin Norway lampan chuan an phur hoa an ram an thlen nu chuan Viking ho chu longa an lo thiveka chingnia kha mu tura om to reng lo Norway ram naibo khua thel ron langin aunau nu bengong trong thelo Jenny nen movie an lo en me ka thel chu a classmate Jonathan Mesesin tuipui kama party na kalve turin aron soma thel chuan fritza an biar da chu beka ada ruzau mai Jenny khan alo mukhiawa a ubula kalve andil chuan lo phal lovin a patron Arthur bula an classmate tenen anin mu tur thu ashila achua nu chuan anu police ni bok leaf chu kota lo omin afanu hena chuan lo hole vat turin a cha party na hmuna vathen chuan Jonas nen anti ti dun ngal mola an thu dun lai chuan Elinin Jonas aron ko sang daya maltaka omin abiar ken chu a inkar kara thel te chung kwa hi Sweden atanga ron pem thar ni in melchiat po alanga avak lawani thel chuan anzinga omve reng chu nuam tilovin ho zayarela konga Jonas le Elin te in mufal avamua achung chang an lo soidun chu ni in Elin hian thel hi amil vak lova ma se Jonas hian mi thar ani wangin komtlang nel atum thu alo soi ve thung thel chuan ho san mai thaina sia akal tur sia chu Eleni mangang au thom a hretatlat mai an hoilet nak chuan Elin leya alo let reng toa vaboi som ngalin ataksa thisen alo kai nuwa yani thopui atum velai tak chuan chingnia in aron zuan thuta abul loka Jonas thi nuanga lo omin thel atre na samai Elin chu ramsa hlo om tak chuan ram hnoilama ahnuka theli hlaulutuk chuan engma ti thei anei to lo hemi nu hian leaf le Eilard naibo serif te anron thlenga Eilard chuan Elin kha an khomayor fanu ani ti leaf ashila thel pon bei atok ti an hriat chuan a fanu ngei venina kalvat I thaem eng thil nge thleng an ti chuan a hlau em wangin thil thleng le an mani bei tu kha a hriat chian lo thui na lo chang hemi nu hian leafin thingtang bunga tangin ramsatin zum tak lo om chu ala chuaka chingnia ani nge yan ring zana thelin mumang anaya ramhnoya tuya lo lang del leafin ron kai thawin na inayem atia a that thui na lo chang zanmasa thil thleng kha azot lea thel chuan Eleni le Jonas thi nuanga an lo ombak engma a hriat chian to lo thu boka soi skula leaf le Eilartan party na kal zir lai te chu amalte te in thuan lo zot fia ma se an thil chuina pui thei tur engma hriat bel an nei chuang lo leaf te nu fa an ho nu chuan thelin apa chungchang a soi chuaka anin hau pha leaf le thel pa hi hunrei tak an lo in then toa thel hi apa bula om charin apa aboral nu chuan anu bula a oma leaf chuan ipa nen kanin karkha thei to pin siam that katum ve thina ma se boina tam tak kan nei wangin kanom ho thei lawani tina thil zana leafin chingne chanchin azir chianga ramhnoya tinbung a hmu nen an en kop vel nu chuan Eilard Colin ramhnoya chingne zon bei pui thlak adu thua soya ma se Eilard tan zir lai te bei tu kha chingnia ani ngei ti fin fiana an nei phot angai thu aron shil atuk zinga leaf chu Eilard tan ron bia in Elini ruang an hmu to thu aron shila ranglu tukin station lama pan ngal
damdoi ina Eilert le Leaf ten Eilin ruang chu an en fia vela ramsa in abeina hmuna tanga kilometer ni vela hla a an va hmu ni a taksa chuan sena le hamna hnu ma tam taka uma a that tu chu ramsa chak tak ani nge yan ring doctor chuan a hliam atang chuan ramsalian tak khoina hnu ma ani a ringa Eilertan a chuasan hnu in Leaf chu mi pakhat ramsa chungchang hretak number a pe a pona chuan an khomeyorin alo ngap rengto a fanu ruang mu tum chu Eilertan alo dangchar chara Leaf in rol vatin doctorin ala en fia zolova lo ngak sham ro ati hnu chuan mayor po atang reng tabik lo hemi hnu hian Leaf chuan doctorin number a pek kha daila Norwegian Veti Science School an ho tu pa berlo ni in Leaf in an harsan na to mek le an thil chui lai chu a shil veka an pu chuan Professor William mu in chinghnea in mishing an tha chungchang an shil chuan William an chinghnia te hian mishing hi an bei ngot ngai lo alo tia an pu chuan naibo khua kala mi puite tiral chitu ramsa chu chui chiang turina shil heti lai hian thel chu bei an to na hmuna khana vakal le a Elenin aron ko thoma shetlat ram hnoya chuan an enkol vela tu ma mu box silo zana mi pakhat chu damdoi na lut ruin Elin ruang chu uluk zet thian alo en vela atuka chu pa chu police station a kalin Leaf avamua kahning chu larsani tia anin merchiat tirnu chuan Elini thattu chinghnea kha hunrei tak alo zon to thu ashila ramsa hlau om tak an zon mek chu mishing chinghnia changthin werewolf an ni thu asoi tamai Leaf chuan aron ti der kwal mai emo hatia ma se larsan he ramsa hi kanzong muvat turani midang tam tak shri akai dar ma in anin thla chhong zel tur hi ti to pangai alo ti ve thung Leaf chuan min chua san ro ativin lura larsan werewolves zon na konga min mamoni chuan camping ground na kalo om rengang atia silver atanga siam silai mu pe in khami mangchia khan werewolves chu in that thayang tina chuasan Thele Jonas te chu dainara anlo in hmua Jonas chuan party na hmuna a hruai ve wang khan ngai damadila thilan eizo chuan Jonas an poisa a pek hlanin thel ron chuak chu Vidal an alo tidinga Vidal hi Elini thian pa ni in khamizan khan thiturin ikal sanani ti pa chuan akok deuh sia hliaminei boxia natna thalo ikai lo mo hati zui thel chuan ngoi rengin Jonas po ngak lo chuan ain khal ho tadai mai ina thlen nu chuan a hliam chu uluk takina ena Leaf po ina lo omin thel hliam chuan zual lama panzel ti alo hmuwa damdoi in panpui an tum chuan alo du lo na sa hle atuka chuan class an lak lain theli omdan chu aron dik lo tana an classmate jingami ngau nei angten a hmusuala a hlau lutuk chu a tho chuak zok class atang chuan chuakin bedroom aluta Elini o shele in alo trap kar mai Elin chuan nangma wanga thi kani aron tizuya thel ril rubuai le mang ang lutuk chu chak takin atlana fila chuan laptop in a trap zoi William Khan naibo khua aron thleng chia Leaf le Eiler thawin ruang chu anen fia ngal zunga Leaf in Eilin beitu ketin kha halo mu ve bok William an anen fia vel hnu chuan chinghnia ni nge in a hria a doctorin ramsalian takani arin thu kha alo shila Eilertan chinghne zon beipui thlak chu atum ve ta ni hemi hnu hian hnu chui thiam rual journalist le uifing nen ram hnuailam chu an pan hloma ui rim hriat na lam chu pan zelin mi paruang cheto tak alo let renga ram hnuaia chuan in thendarin Eilert le Leaf ten pu kan hmuwa Leafin me ena an en vel hnu chuan leilon alo om Fim khur taka achuk thlak lain leilon hlui to tak chu arap chia a hnuaia chuan ruang an hmu tak lubung alo om reng mai heti lai hian ruang veng tura Leafin ati te pahnih chuan thom an lo hria a chuta an chhak loka chuan chinghnia aron lang zui an tre thom hria in midang an ron tlan khom ngala
uifing chop chuan alo that le vekani leaf pona lo ngak reng tu alert le journalist kha ramsa chuan aron bei ve a journalist laulu tuk chu pu ka chuan atol luta leaf ron lon chole lai takin aron bek liama athi pha zui leaf ron lon chuak tur chu chingnia khan lo chang rana leaf chu leilona tanga tlathale in aban ru ati tlia pha chingnia chu aron zuang thlazuya leaf in a pistol a met puak ngal mol ma se ram salom tak chuan enga ma angai lova leaf in silvera siam silai mu kha she chuak thutin rang tak chuan a lota aron se ma in alo kap hlum ta ni van nei thak takin leaf hian aban ru ati tliak ti lo chu hliam na lu tu ka nei lova alert po adam chuaka ma se ni khoshelovina thung mayor ron langin leaf bula chuan lom thua soilua ma hemi nu hian leaf le mayor chu press ma a in lanin an khuwa naibo a ramsala tak chu tha ani to thu an soya mayor chuan mi puite ralmuang taka to turina cha bok zana thel chu Jenny ruma kalin dan danglam tak le a mel dang bel chu anaw chuan a hrethiam lo hle a chuta pona thel chu chuakin anaw ngai thalo chuan azuya a u chu in chunga hruai lut le hemi nu lokhian thel chu aron har chuaka aruma Jenny lo chu mak ati hle anaw chuan dan chu a hril veka thel chuan ngai that lo na em nei lovin atak sa chak lo wanga angaya Jenny nen in kwa vongin a u nena chuan engtiklai pon ka veng him rengang che tina chuasan atu ka leaf chu in khal chuakin chingnia athata William an ain fiana muna avakala William chuan silai mu tam tak khan ataksa antina lova ma se silver bulleta ikawang khan athiani silver hian ahliama ti sa te hi ai chene hle a tin athil hriat thiam theilo ake chu a entir leafin ramsatin bung ramhnoya charkha he ching ne ketin ngei hi alonia abun na zona tak chuan mishing tin ang tak aron tole me kane leafin mishing chingnia changta werewolf chanchin soitu Lars kha a hre chuak zoka William nen Lars muturin an chuak ngal an vatlen nu chuan Larsan Leafy werewolf thata kha kum upato tak ani tia soya lekhabu pakhat phor chuakin Vikings hovin kum tam tak liam ta Friends ramachanga an hon thu kha ashila voini thleng hian engram satha nge ani ti tu man an la shelo atibok Lars vek chuan kum tam tak alo chui to na soile in Vikings hovin an nat na shik pai chu an ram sa hon kha an kaya hei wang hian ching nepa ngai aya lianin aron thanga mishing thisen chakin alo khat ta ni atia leafin ani le mishing hliam ta se engtin nge an omang tin alo zot engnat na shik nge apai ti hriat alani miau lo wangin ti dam thei ani lo werewolf an changve mai theiani atia heti la hian thelin Jonas ne na tangin message adonga in mu adu thu soin thel chu in atangin achuak ruzui zana thlaeng noya chuan an khomoi tak chu an thlir duna thel le Jonas te chu avoi khatnan anin fop nge Jonas sa phone ronri in motor atang chuan achua sana hemizan hi thlabial zan alo ni ve chia bok chuta thel omdan aron dik lo tana akut tin te chu zum taka ron lor chuakin chingnia ain siam me kani Jonas ron let le nu chuan thelin abial pa chu a ngau zum tak lo muin arum huma zinga thel ron har chuak chu mi gara sa lo murenga atho chuak tur chu aluak ngal bor chuta mishing ku chung chang aluak chuak zuya zana thil thleng te kha ashiat chian lo wangin angai a thalo hle dar thalanga anin ennak chuan a hmel lo danglam vek to chu a hmuwa abial pa zong turin garas chu a chuasan heti lai hian leaf ne na Jonas ruang an mu thu an ron thrila manmo takin a chuak ngal Dr. Bula elin taksa a hliam nen khan ain angem ativata
doctor chuan ain ang khop mai alo tia William an ase na thla chu Elin taksa mi ai khan atet jok thu alo soi ve thung an khuwa chuan werewolf dang apiang le ti an hrethiam ngala leaf rilru aboi to tak zetani heti la hian mang ang takin thel khan alo thlir renga Jonas chu ama thange ani ti a hrethiam ngal in thiam lo na khatin anu chu a han po ngam to lova zana basin Oslo khopui lam panatum ta ni heti la hian Lars kha damdo ina alo lut rulea Eilert andana huna alut ngal chat Eilert thi adam chua chuan werewolf a changdon tia hria a oxygen le damdoi an supply na chu phoin chumi zan chuan Eilert chu aboral zuyani khua a chuasan main thlabial eng tak chuan thel aron chuna chingnia ain siam le tranta aru chuk tua te chu ri thot thotin na atilutuk chu arun chuak huma athom hria passenger pakhatin aron en nak chuan chingnia loin siam to in basa chuang te chu abei zui hemi hnu lok hian report dongin leaf aron thleng ve ngala an chuan a bas kha alo chet sual pha leaf achunga an lu nak chuan thisen tam tak plingin dam chuak te po an lo tlan cheveka thel po mu tur alo om to lo William ron thlen hnu chuan leaf nena Jonas thisen atangin abei tu chu mishing DNA nen ain mil ti aron shila basa theli thom no a mule zel bok nen werewolf anzon mek chu afanu ngei ani ti leaf chuan aring thiam ta heti lai hian thel chu chinghngia ang chia loin siam puitling to in an ina avaluta ina lo om Jenny chu arum hum mai ma se mishing ani na ron langin anau chu atina du lova nai taka anin en renglai chuan har tharan aron vochora pona an tlan chuak dun ngal motor kong khar chu a hon theilok lo wangin a hnek ke a an tlan chuak theisha mani ma se Arthur chu dar thalang khan aban alo tai thler mana thisen a hlo na sat em wangin a chawlu tuk chu motor a thunun theilova an chet sual pha nge Arthur chuan Jenny hna bi ruturin atia abul lok mara om mitam tak chu an thom hria in an ron tlan chuak hloma pona chinghelian takin alo chang ran chuta mi pui ho chu amalte te in a that zela an hlaulu tuk chu an chechel chul mai Jenny motor ta ron chuakin chinghne omna lam chu apana mi pakhat alo la emial mial mi tuit la chungin au chu zaizirin an bia engtiklai pon ka veng him rengang che kati kha an ti chuan werewolf thel chuan aum dan athak danglam ngala Jenny ma chuan in thiam lo mel takina ding reng Leaf le William an ron thleng ve chia William an muthil na damdoya ron kapin Leafin Jenny chu alo potson vata werewolf thel chu athin rim thar le Leaf te chu in nai bera tlan lutin anin kalkhum ngala werewolf thel chuan lu tumin aron suri deu bur chuti lai chuan motor chak taka ron tlan an hmuwa Leaf te chu loin saseng vatin Lars khan werewolf chu aron subur mai ma se thel chingnia changta chu athi phalova Lars po athat vele hemi hnu hian Leaf tha tumina beilea abana na takin sema se aru tliak cha taka an tuam wang khan ase tlang theilowani William an muthil na damdoi ati tlak chu banalo tum trok troka chuta Jenny in ron charin a u chu aron vitsia mai chinghia chu azal ve tange nge a Leaf le Jenny te chu in koin theli chunga thil rap thlak tak thleng wang chuan an trap dun zoi atuka Leafin werewolf thel chu William alepa avatloa mitui tla chunga ngai dam dilin silver bullet a pistola athun luta afanu chinghia changta chu khur lokina tin ran Leaf ina a ho nu chuan thel khuma athua silver bullet ron phor chuakin athalak ma tak chuana da a arila ra afanu chu ramsala om taka lo chang to ma se anun na alak sak theingang lo
werewolf tam tak in thla chhawng zel tur chu dang lovin a chhuah zalen ta ni.